ta hi chaltlang chho waiting set nalai khania athlang hi kan clear don ani a view hi chun nuam khop mai hai an se ome athlang kan clear chinang drop zia hi kan hule ome kan clear phei zelang drop về khúc mấy rap thak khopin drop ani hi kan khopui en kol tu te hi tu dang ni lawin te ma ni theu an ni sarkar mo pu mai te thil ti thana kan ne ya chuan ta hian hetla hi chu hei an thlang lampang hi chun pinga hetlam pang hin ping lawa chuan bol lo bom ta hian omala khat lo boka bol lo bom hi chu bol lo bom ko hian ala pai teu thei ni en le lok tang hi mi pui da thiam lo liao liao ni chu ti rol chuan khatlang shuai tu te emo oi me emo local council te emo hian heta hian bol lo pai phal lo ti de han tar ve sela chon dustbin anda boka kan ziom pui deu ngem tin khung te hu han thian fai ve sela tu mo per hian local council emo veng chung oi me ang te po han natlang sela han thian fai sela ti chuan dustbin thatak da box sela khutiang reng ko chu ani lo ve the thau bok ani mar chu mi pui hi kan sual ve khopa video dang apo soi thin no pang ai hianin ta hian chin han kom renga school no pang te chuanin dustbin arom pai mai ni kom lai pon arom pai an pai thela an char lia chuata mit khan pai mai ani mase marui thi thil ti te azuk le muam ti te patling tlangwal nula nu tling te pon yan chu engi kain tha da ber hi poi ni a drop sia hi oh chiang deu ani la secret bomb ruak ti velte tamani emo khu in en khui muem chuan tama hian kan en liang oh botol ruak ti te secret bomb ruak fruity zu botol ruak ti te alet pheng khung mai ni thil pakhat hi in lo chut vem zu in mi reng hi zu in mi reng hi mit tlada an du tlang pui mit che fel thlep hi haum chun veng asen tam lo ni zu in mi reng hi chu mit tlada em hin ni ngot an ni ngal em zel maya han chut ve ma teu kan mel ria ta te po han chut ve teu an ta da tlang pui le ngala chaklam pang ki chu tirang lo mai la a ki tai po ki an pai nu la ma se fencing siama a pin dan na abang a ziom deu ma se tlai ta ki la siam lo ania he bang hianin he tlai poi tam te po ni mai thei hei man deu han thian to chuan ka hria sol lo chuan tiang thau hi ron ni le ma se han thian ve le sela voi ni khat chu ti chuan banner te mo poster te mo han tar ve sela bolo pai phal lo ti te han tar ve kiau sela chuan time bol lo bom hai dustbin
pakhat omna tur la ro ka da bel box la tlem chun kan ziom ve deuh garing kan khopui hi helo hi khopui Mizoram khopui berania helo hi khopui dang kan nei lawa khopui hi kan mel lan na hi tlai chawa hianin nam dang nam chi sang sang hi an chol ve fo le ngala chuwang chuan an thlir ve fo thin ani lai chho hi a view chu nuam ma se hoi thlak hian a za thlak thin ani mitin ta in zir tir thar le thau te ang tan la kan ngai ni